zan in chu kan nu fa music kan bel bula he ka papa te pani hianin music an tuma an tui ve khop maya he an lunga leng ve aniang en tum tlak tlak maya nge ni ke te kan tui puya an bula kan oma thla te kan la a chuanin he an pang zo po hi tui ve bai bai khop maya kita pera zai be al maya o hi ni hi chu ala har sa di ba ma khan chuanin zai tlang om lai sang ni sang kwa som ni khat ven khat chuan zai ring thei khop me o zong zong zai ya tu ne chuan na o hi an lak lo ve tra yam tlei rol oran chuak tan tu tlei pol oran chuak tan tu ai mung nge ni a o hi at yam lai por de ba chuan zai po hi a chak ve sia a zai thari thei lo ni
kiểu kiểu po hi a finishing moi ve to nya cái được nha anh sẽ về cả lầu thi rình maya cái linh vui khóc mấy tôi nói cho nên nụ là dài ngay rất này nụ bề đình không nghe cần dài tôi nghe anh liền mong nên ya ô cho chung chuang tới thì là cái nó sẽ đó đi cái nó sẽ về đó lẽ ole heng hun te hi nakina la ngai om don em a hei ri lo te a pathian khoi na zara andam chuan an lo puitling chho ve ze langa heng hun lai te hi nakina la ngai don em ani tu na tlei rol chho mek tur tran vel kan han ni ve tran ani a ma kan son ve ze le tel sang te nu ten han tui pu ngai thin ani boy pui tur fa ro chan lu tak mai min han pe te hi alom om em ani lalpa chunga hian kalom thi ne